geto chuan toji lama chuan a demon dragon chu atir pheya demon dragon le toji chu thlang lama chuan an chuka chutarang chuan toji chuan geto chu alo laka phrama chung alo ka na te chu octopus cards mang chuan ani chuan alo danga annuwa ani po chu hnuai lama chuan a chuka reilo te a toji chuan dragon chu alo tiral le veka atir khan toji khan geto hi tha kher ngai ti lo ni kha achan po geto tha wang hian a hlo pakhat ma pung bel don si lowa toji chuan aka tang chuan inventory card spirit chu aron phor chuak le a hei hi angonga aba zia manru alak na kha o geto chuan riko ompui tunu kha ani engtin nge iti ti ina zota toji chuan ka kongtle ma dala wangin ka da thata mai ni kha ati vele a dragon box chuan ai tek le ngala dragon chuan toji chu sang taka chuan a chhaupuya geto po in toji chu akhars octopus mang chuan alauka ve char chara toji chu che rang em wang chuan chu octopus te po chuan in an fu theilawa aron zuang thak pa chuan dragon lo chho chu alaya taka phela geto ma a tak chuan ani chu ron dinga dragon ruang chuan chutlai hmun chu ati chim boka chutian tlak pa chuan geto chuan akhars demon chu a mang le a ani chu ram hmoi tak tak ang hini in a mel po arap om khop maya ani chuan toji chu hriam hrei tam tak chuan atina mase toji eroin alo ngai poimo te baklo mit khap kar lawa chung an tin na te chu asa dar le ta veka mase geto po in tumdang chu lo nein a man rolak na ber khar chu lak sak chu atuma alak ma che chuan toji chu alo in rol vele mana geto o ma chuan na takin voi ni chu sa ta chuta nalzetin geto chu han khik zui le a anom na po chuan lei chu thleng che in a in so na vel nen chuan geto po chu a thau thei to lawa toji chuan geto chu a thian te tha sak veka wang chuan in tha kher ngai po chu ati to lawa tikhan hreom ti takin ilo kho sa chho ve to mai do nia atia an lo in rem to angin toji chuan the star religion group ne na chuan riko ruang chu hlan chhonga ati turte azo to wang chuan toji chuan chutlai hmun chu chhuwa sana ama chuan mi pakhat chu loading renga ama mi chu lo lang che chuan toji po in ring hlel dewin atak takin yem ati deuh huwa gojo chuan achala bi na chu hmuwa chu lo ser to in atak ngei kani e alo tia khatia in bailai khan gojo chuan achak don lo ni ti chu a hredai to a chu wangin reverse card technique mang thei tur chuan alo in sorbing charger chu ni in toji in gojo athada motia kalsan hnu khan gojo taksa chu alo in siam thra charger ti na ni chu toji chuan ka chak lo ti na mo mase kanin baina chu kan tran don chau ni in ka hresia alo tia toji chu chak taka gojo lama tol thutin akhars tul chu chunglam jong chuan avaya rang taka le hoile in gojo chiang zeta vi a hantum chuan anung lama chuan aletling zong in lo om tadaya gojo chuan anung lama tang chuan khars technique reverser re chuan toji chu ka pa he thila lo dang thei ringot po hi toji strength thatur zia chu kan ngai to thiam ome khars energy han mang ve ngat phaise engtianga chak nge niang le gojo chu borua ka chuan amu der dera toji po chu ain sangmar veya ani chuan chain sei tak chu la chuakin achem nen chuan azoma avei virta hem hem mai chak tak taka avei zo hnu chuan achem chu gojo lama chuan a thlo chhotira nimasela gojo chuan chu thil chu ol sam tak chuan a lo bum zela tang hmel po chuan a lang lo ani chuan riko chu lo ngai tu adeya achan him theilo wang chuan ngai damadila tuna chuan iom na chu nuam to ngotang atia toji chu a hmela tang chuan a serious to hle ti hriata achem chu lungtam tak ne chuan gojo omna lama chuan a thlo chhotira gojo chu energy chak tak awang chuan lunglo thlok chhote chuan a fu theilawa aman ru chu bana chuan a in ve tira chumi thleple chuan gojo chu anung lama tanga vi tira tumani mase gojo chuan akhars technique red le blue chu lo in ti finin chu chuan purple siam ti kan hriat kha ani chuan chu thil chu toji lama chuan a kapa toji po alo in ring man lo nge ni chu thil local chu enteringa toji chu atak savei lampang chu aral ngal veka ami thla chuan anupui le afapa chuan lo langa toji chuan kumhni emo thum hnuwa chuan kafapa chu zeinklena hral ani nga mase chu idu angin ilo enkol do ni atia hei hi megumi asoina o ti chuan megumi pa chu engwanga bowang wange ti chu kan hre thei ta e toji thi ta ka chuan akhar chuan geto chu avapana ani chuan kongka chu hongin chutlai hmuna omte chuan kut chuan lo beng sup supa gojo chuan the star plasma vessel ruang chu apoma chutia gojo a han mu chu ani po chuan a oi lo hiala
an thian nu soko chuan geto chu alo tidam chu ni in gojo chuan geto hne na chuan chutlai hmuna mi zong te chu that vek turin atia chu thila thlenga tanga kum khataliam le hnu chuan khatia gojo aron thole hnu khan a powar chu nasataka pungbelin a thian te bula chuan a soifia geto chuan tuna chuan misona po kan pahnia kan kal kherangai to longa ama in engkima tivek thei to don ani hi atiril ruwa geto chuan khars te chu amana aya amana eile thin ni kha chungani wang te chuan angai tu na po chu kalbingin ani nei noi thina gojo in thattura ti mipui tam takte po kha thatin chungte chuan angai tu na chu ti buain ama chu ain bemol mola haibara yu kha lo lang hlolin ani hian geto chu alo ngai sang ru khop maya geto bula chuan thu in atuk loka mission an nei tur thu te chu phur takin a hrela geto chuan jujutsu high member ni hinwami ti em akong hi aw sam don lote nia atia ani chuan phur takin nuam ka tilutuk in elna hi a har sat paule ke chuan nuam ka tia alo tia an ma chuan meiche pakhat chu lokalin geto hne na chuan enge I meiche du zong chu nia ti in alo zota ain soidan chuan ani hi special grade ni in yaki tisikumo ani geto nen chuan in mel riat na te chuan han neya geto thu soi hmanga tang chuan ani chuan zona chu nein mihring pa ngai te hi I huange holo ati deu topa geto chuan tuna chuan ka hrethiam mai lo le an mani veng him du wanga jujutsu lut kan sia atia ani chuan o sam lutuk kong hni chau oma I du na lama chuan ikalanga iril rukap tu chu a hriat mayang atia ruangan dana hmun chu lo langin chuta chuan nanami chu chawle lungai tak chuan alo thua achan po haibara yu a partner an misona phur mai khan anun na chu chana geto chuan an mission chu gojo in a chhunzom mayang atia kho pakhata chuan meiche nau pang pahni te chuan khars power na in khomi te chuan zela chuan an lo khunga an ni chuan midang chu an tina an ti ni meiche nau pang pahni chuan an thiam thu an han soi ve don chuan ram sakolin ni kha tha ngei turin ni kha an lo ti man zela geto chuan chung mi te tong dan chu magati in meiche nau pang pahni te la chuan poyan soi mel box si lawa geto chuan puitling pahni hne na chuan thaza in po na lo wo chuak ri ta chu atia chumi zan chuan geto chuan khopum chu halin mihring om zong po chu athat ngal veka teacher yega chuan geto che dan chu gojo hne na chuan lo soya ani po chuan ring har chu ti khop mai chu mai ba ka geto chuan a in te chu chhuwa sanin a leina hnai po athat veka ni ome geto chuan su ko chu kholaya chuan awa hmu a abula chuan thil om zia te chu asoya ani chuan power nei lo zong te chu tha veka power nei chin chia omna khovel chu din atuma su ko chuan chu tiang thil te chu thil a thak ani chu thai hil dei ro atia geto chuan ka fiam thu mi lo lo ka ti tak tak atia a hnu loka su ko chu gojo chuan alo kola geto mi puizinga kal chu gojo chuan thinrim tak chuan aron awa ani chuan engwanga ti nge ni engma po min hrilve boxi lawa ti in aron thinrim khop maya non so sora hau wangot chu ani lawang enge mo chan thatok tak chu omang atia geto chuan so ko hne na chuan engkim chu ka soivek to a ti in lamle chu tum to lo na samai a chung te ngei po zualawa a che du dana chuan gojo chuan chan engamo thatak chu omaringa geto chung te chu thilti theina nei lawan ni a atan chuan thilti theina nei lo phot chu misual angvek an ni to ti na ni chu gojo chuan geto kaliam tur chu tha tum chuan han tin nuaya mitam takta nakina poidon ti hrema se tu nari chuan a thian pa chu that theitlat lo the star religion group khalo langin chutlai hmuna chuan geto chu official taka lom lu chu lo ni dona mei chenau pang pahni a chan chuate po khalo langin hemi te pahni hi kan episode ma saber zero a khan an lo lang ani kha kan la hrel homem o geto chuan thu chu lo soin stage cha chuan a ron chawa ama sabera chuan thil enge mo chu thlak danglam ka du dona aron ti ngal panga ani chuan ama sabera an how to pa ber kha khars lian tak chuan adel sop tir ngal veka gojo po in to ji thu soin hnung ber kha bo zuin afapa megumi chu awa hmuwa tun hun ni in itadori te thian thum chu an lo langa itadori chuan ke chu movie kan en koi te ang atia nobora po bazar ko ya tuma megumi ero chuan in har tha e maya ke chu ka hoda idona tia itadori chuan movie lo en vela engkim ka tum kep don chenia tia nobora chuan eng movie nge ti in lo zota
chu movie a chuan scientist pakhat chuan tlangwal pakhat chu adam doi en chin nan chuan a hmanga chu tlangwal chu mihring le changpa tin ti pola chuan a changa mihring zinga po khosalawin leihnuaya chuan ani chu a khosa a tir chuan hmeichhia chuan hlau viau ma se an lo in kom nel ta ka chuan an lo in hmangai dun ta a hmeichhe u naute chuan du pui lowin ani chu an lo tha sakta ni a hnuwa changpa te ro te te chu an lo chuaka chu hmangai na film ngei chu nia en pui ka tum che ala ti zui nobara chuan alo en chak vak lo nge ni ing emolung hmangai na ha ka en ve pe lo e alo ti saka a en pui pe tak si lo a chuan itadori po chu a vui ve hle a nulatan chuan in a film soi kha en chak om tak zong ani lawang principal gaguganji chuan mei mei le todo bula chuan tu te hinge first grade ta hangkai phuin ti le alo ti ya hei hi an mani school lampang lo zok o first grade ta kai lo zong chu an ni chuan hangkai phu chu an ti veka todo chuan itadori chu a soi war bik le nobara bazar zo chu anunga chuan meiche pakhat chuan a lo zuya ani chuan nachin loka itadori kalpui khai ni em alo ti ya ani chu nobara ne chuan in komin a middle school kal lai pik te chu hmuwa nobara pon chu tiang boka thang tha chu makti in ichunga engthil nge thleng ati topa itadori nen middle school an chuasan don chuan thlan la duna chuta chuan kati sual pakhat chu a phone number kalo dil mi alawa atia chunu chuan itadori chu astar ani ti chu nobara chuan a hrethiam hala iji chi chu bia in arang the ang berin megumi kha kan omna hian minlo da sakle te atia chunu chuan in thla hrong deuh chuan ani nangin itadori hi ngai na tlemi nei matia nobara la chuan ateu lo mai alo ti saka megumi po lo thlingin enge thilman mo thlak deuh chu ni ya alo ti ya nobara chuan hei hi itadori bial nu ni hi iga azawa alo ti deuh zunga megumi chuan bial nu nei om ang ka hrengai me silawa chu lawa aruma khan postak tekti deuh mei te kha tar ve box ya khatiang tar thin kha chu an single tlang pui ala ti zui nobara chuan meiche ma ai thut bang ringota khatia coffee cool taka invel te kha ngai mi alo ti saka megumi chuan meiche sang lampang kha ani chuan a duwa chu chu nang hi ni in ka hria a han ti zeu chuan nobara chuan phur takin itadori chu kan text nga lange atia itadori chu lo thleng le phuta nobara chuan o kringze engma soina chang ka hrele talo an che buai vek do ni hi alo tiril ruwa ani hi a middle school kal lai ne chuan adang lam to sia itadori chuan tungei ni a ati huang a ti ina ngai tua itadori chuan alo hrenghal chata ma se tlai hmuna hian engei ti ve a ati deuh huwa nobara le megumi chu an lo za hmelutuk middle school an kal lai khan itadori chu a thian te chuan an skula a mei chedu ber chuan zota chuta chuan itadori chuan ozowa ming hi soya pona chuan ozowa chuan an thu soi chu lo hre ve vekin a thian te chuan a thau boxia engtin ngei du thei jok ti in an zota itadori chuan ama hi a felin anung chang hi tha em ema class hunga mai poni lo a pona thleng hian chu chu ni mai atia chung hun lai chuan ozowa chuan itadori chu du viau ma se itadori bial nu ni tur chuan mel tha chu ain ti tok lawa anni hau chuan thilte an inzo hnu chuan itadori chuan ani chu sapwai thleng chu awatha a thian te bula le le hnu chuan nobara chuan ka bung ro te hi keng ro meichia te hian mi pa min kher tu hi kan du the nia atia vian tran vat don ya ti in atlana an bung ro keng sak ve ve wang chuan an pahni po chuan an lo thei lawa lori po lo lang ve la in itadori te thian thum chu ani chuan a lo hmuaka lelama miwa chuan mechamaru chu lo bia in voin hi notebook i submit na number ni turani hi alo tia mechamaru chuan tlemut ka ngaya ka notebook so do kana kada a minlo submit sak mai ta che atia miwa chuan imu hil ve tak tak don nge ni ti in alua chuan a khoi zeu zewa itadori te chu mechamaru taksapa ngai muturin an local chu ni in lori chu ani chuan room noi bera him taka aum thu chu soya anni chuan kong kharbul chuan thlenga mechamaru po lo hoi chuakin an lo thleng don ta e alo ti sapa nimasela lori in kongka honga room chungan lu chuan chu room chu alo ruak veka itadori chuan room diklawa kan lu tina emni inge omzia atia lori po chuan angai na chu hrewak lo lelama mechamaru kongka hong tu chu geto le mahito lek chuan lo nia mahito chuan so tiang de chu tha kher ngai po ka ti lo asina tia geto chuan kan that don hlei nem
ani hi Shibuya a kan mamodon lom atia mahito chuan michamaru lua chuan khoin ataksa zongjong chu ati dam sak veka mahito zara mechamaru po a melpa ngai diktak kan hmu ve theita e anni chuan mechamaru theina chu tlem chuan en chin don ani mechamaru le mahito chu fair tak chuan anin baidona mechamaru po in a robot tam tak chu asom khoma chung robot te chuan mahito chuan bei ngala mahito la chuan ol sam taka lo bumin anni ho chu lo ti chejela akut te chu lian taka siamin robot tam tak lo kal te chu alo veidar zunga chung robot tam tak ati chiat nu chuan ahma chuan mechamaru chu alo om to lova ani chuanin atlan chiamo aom lo than love a han ti sapa chuta aom na chu lo khichatin bomna tak chu lo puaka mahito po sang taka chuan ain vora ahma chuan robot lian tak chu alo dinga hei hi mechamaru ultimate ani achunga chuan mechamaru chu oma anni la chuan chutlai hmun chu an sil deuh mak le ngal midang hau khan ka signal thon chuan hre thiam angemaw chu ati zui vongvonga ani chuan mahito skill lo hmang to dan le a che to dan zongjong chu en leta tuna ati turom chhun chu a thian te lo thleng hma a mahito chu a thei anga rei lo chelani